keng maw leh boruak thiang karah chibai bukin Lalpa i hmaah ka lo kal e. Nge tunah chuan Pu Isil Thakima, Society Chairman thu sawi tur leh khuhhawnna hun hmang turin kan sawm dawn anga, a chumi hmain kan puang lawk leh lawk anga, hemi zawhah hian Awlen Ropuia kha Puipuia kha a zai turin lo inruak an sela tha nge? Size a dang lo thin a, le U Chairman leh a vawiina kan mi sawm mi pawimawh tak tak te a hmasain Joseph Zaihmingthanga Memorial Society hmingin chibai kan bu che u a ni. Ti tur ka ko a inthuah hnem deuh hlek a, a sawi tur a pui pawh a tam a, chuvang chuan hun tlem in ka la deuh ang a, a hminga Society Chairman han ni takah chuan dawh thei takin min lo nghak ang a, tin hun kan inpe tawh lak lo bawk a, tlaiah kan tan Joseph Zaimingthanga birthday celebration Atana kan mi sawmte pualin hei a nu leh a u Mamawni ten zanriah tui hnai tak min buatsaih sak a ni tih kha kan hriang kan tih lo theuh tur a ngai ila. I order siam vek tawh a ni vangin hmanhmawh lovin kan tih ho dial dial loh chuan a thlawm dawn a, kha kha kan puang hmasa ni sela. A tha awm e. Tichuan thu sawi duh tam tak awm ang chung te ka sawi hma chuan banner a kan hmuh ang khian Joseph Zaimingthanga Memorial Society khuhhawnna kan nei dawn a. Kan hruaitu Office Bearer leh Executive Member te leh hei Pu Peka chiah mai kan patron hmel ka hmu rih a. Local tum deuh fur hlawm nain eng emaw harsat a tunlai mihring kan buai tlang a. Chuvang chuan an lo seng hman rih lo te pawh aniang a, lo kal tum an ni hlawm a. Stage ah hian khawngaih lo chho ula a khuhhawnna hi an nei hmasa phawt ila tha awm e. Chuan group photo ni nghal mai se tha nge nge a awm asin mawle i a hruaitu bik te an hming a hruaitu la i lawm te maw le khawngaih stage ah hian min lo chhoh pui lo le. Aw Pu Malsawma a awm bawk a, Pu Patron member a nia. Pu Malsawma hi nichinah khan kan General Secretary pawh khan lo introduce mai a, khawngaih takin min hrethiam se kan hrethiamna kan dil nghal ni sela. Ah kan chairman a sawi thin ang khan a vawikhat nan e tih pel rem rum awm a ni tih min hriatsak te pawh kan duh a ni, inngaihnthiamna te kan han dil nghal ni sela. Le, hei kan hriat angin kan thianpa, kan unaupa thenkhat tan, thenkhat tan kan zaithiam pui, kan rawngbâwl pui Joseph Zaimingthang an hun lo takah min boral san a. Amah hmangaihtu leh amah pawn a hmangaih te a thei thei a rem chang chang kan la inrawlkhawm ru rup a. A chanchin leh a sul hnu te a pilh bo loh mai loh nan leh a hla tha tak tak te thangthar zel te tana a nun reng theihna atan tin chung te humhalh tu ni bawk fawmin society din ila tiin kan ngaihtuahna a awm a. Tichuan Pathian kan rawn a, chhungte kan rawn bawk a, rawn awm awm khan an rawn a, a tha lawm an ti a, chungte nen hetiang hi engtiangin an kalpui a, keimah mimal tak phei chuanin ka la tih ngai loh, society member hetiang hi ka la kaihhruai ngai loh te pawh a ni a, ka thiam loh zawng tak a nih thu te pawh ka sawi rualin engpawh ni se kan ti chho anga kan thiam ve zel tura ngaiin. Tiang din rawih a ni. Tichuan zin khan kan GS khanin a rawn sawi a, a thuphunga kan indinna taka chu ih nichina kan General Secretary rawn sawi kha ni mahse vawiin ni hi Joseph Zaimingthanga Memorial Society dincham phaphakah kan puang dawn a ni. Le kan hmuh ang khian. Joseph Zaihmingthang Memorial Society chu vawiin February ni khat 2024 hian a tluang taka kal zel tur leh amah hmangaihtu leh ama hmangaihte, amah ngainatute a fan zawng zawng insuihkhawm dan tan lawm takin ka hawng tih ka puang e. Tikhan lawm e. Introduction ah te kan hun hmasa lamah keimah midang chungchang sawi awm tawh a, min hre chiang lo nam takin rimawi khawvel chanchinbu editor ka ni a. Joseph Zaihmingthanga hi a tir atanga hei a boral thleng ni e ti chinah kan information secretary a sawi tak ang khan buaipuitu ah kan tang thei hi van nei ka ti a, ka inti a, Pathian malsawmna ka rawnah pawh ka ngai a, ani hi theih patawp chhuahin kan inhrual chho a, a chungchang leh Josefa leh kei tih ringawt pawisa ruat fe tham a awm a, nuihza thlak tak tak ngaihnawm tak tak hi tam tak a awm a ni. Ih hei birthday kan rawn lawm a, amah awm tawh lo mahse van khawpui bawi atangin pa ang chhung atangin min thlir reng ang tih ka ring tlat a, chuvang chuan Ama vawiin a taksa a ruangam kan zingah tel lo mahse ih a thlarau erawh kan hnenah a awm a ni tih ka ring tlat a, chumi avang chuan vawiin a hlim ve hle ang tih pawh ka ring a ni. Ih kha lam kha tawi te han sawi kan duhawm a, tawi te tein hun hman rei lo ka tu avangin Joseph Zaihmingthanga kha a lo chhuah hun ka 20 leh 22 a ni, a fur lai a ni a, zai leh rimawi hi a ngaina em em mai a ni tih ka hria a, 22 aw, 20 22 kan tih ka sawi sual a ni, 22 kum kha a ni a, tichuan Bethlehem a kan awm lai a ni a, a lo kal a fur intan tirh chhoh hi a ni, a ruah sul chep chep hnuaiah a rawn huh pheng mai a, amah lah chu a cher. Ve dan mai kha lai kha chuan a pate bawk sia an it awm lo ang reng ve khawp mai a. Tichuan hei Pu PC Lalthakim a rimawi khawvel editor te in hi ni em a rawn ti a, a ni e kan ti a kan lo pawh lut a. Enge ni ta kan ti a, album siam ve ka duh a ti a, i zai ka la hre ngai bawk si lo a kan tia kan zawh chhoh khanin Art and Culture Department buatsaih Mizoram pum solo competition ah khan pathumna a nih thu a sawi a. Tichuan a nih leh i zai lo ngaihthlak tur demo te i nei ang ka ti a, nei ve e tia a rawn phawr a kan an play chhin a khalai chu tape deck hun lai cassette audio cassette vek kha la nia. Gospel hla pali vel hi awm a ni. A nih tichuan eng album nge kan siam dawn gospel album i kan tia love song a ti bawk sia. A inkawl kalh ta ang reng khawp mai a. Tichuanin kan han inti chho va, khatih lai kha ni e, Riakvai fate album kan tih chho leh Liandingpui cassette te kan han tih chhoh lai kha nia tawng uan thu ni lo sela ih mi khan ka zai produce ve rawh khan rawn tih nek nek ve lai kha lo nia. Engpawh ni se, album Kolasib nula zaithiam mah engin nen khuan intawm siam ila, tiang chuan in invawrh lar chho phawt ang hian kan ti a, lunghnur khawp mai kha lo ni awm a, lunghnur tih chu ka bulah chuan lang miah chuang lo a hawn hnuah a u min hrilh dan phei chuan mut hmunah Pu Pisiala chuan ka beidawn tawpah pawh album chan ve chauh chang turin min la ti a la ti a. Mahse ni kha zei hrawt hrawt khawp mai a, bazar a kan cassette dawrah hian a lo an leng ka far duh te lo a hmin vek a, tiang chuan album puitling siam kha a lo ngen a ni. Tichuan ka nupui nen, ka farnu te ho nen an rawn nawr rawn ta a, hei Valsai lo a awm a, ani hi khati lai lar vung tuk mai kha a ni a, ani hian duhsak takin guest artist ah te a lo hmang a, tiang chuan aah Sailo concert ah pawh zai a mi an duh lutuk asin te khan rawn ti a ni, khati khan a zai kan ngaithla kan ngaithla a truck kan siam tir hmasak tah chuan a leng tih te. Umm ni e, kan siam mai dawn nia kan ti ta Vega recording studio kan ber ta chawt a. Tiang chuanin hniah thawi zawngin kan peih chho ta a ni. Kan han tlang zarh a, Skyling hun lai kha a ni a, sorry, Skyling ah live in kan tlang zarh a, a phone call hi ka dawng nasa khawp mai a, i nau chu zah hian khawp mai a, ka dawng thei khawp mai a, a performance pawh a tha. Vang chuan kan khum lo ang kan tluk dawn a ni. Kan en seh ruh ve a ni. Kan el kan er lo kan el a ni. Tan pawh kan chang teh reng e. Zoram dung leh van khawpui lian hi chu kan fang chhuak deuh vek a, nichina kan committee member a inhmel hriat loh tak tak ve ringawt a in tih tur hmel pu pati nei bawi te pawh khan awmin ka hria kha ho te nge lo hmusit ringawt ange a original fans te an nia a zaina piang a tawi awm a zui ngat ngat an ni hei pawh a fak a nia kan chairman thleng pawh hian chutiang chu an nia. Chuvang chuan kha ho kha kan infawmkhawm hmasa phawt a ni, hruaitu lei lawk atan. Heng ho a tui tak tak amah ngaisang tak tak tu a bul lo tanpui tu te khan khawnge society bul tan ila, keini chu ad hoc body mai kan ni a, ih bul kan an tan anga hun kal zelah society hruaitu te pawh kan la inthlang ka hruaitu tha zawk leh fel zawk mangchang te zawk ten he society an la hruai anga. Puitling takin hmalam hunah khan zel ang tih beiseina nen kan indin chho a ni. Tichuan ni e, kan han ti a, a hlawhtling hle mai a. Tun thleng hian Joseph Zaiming Thanga promoter hi min ti teh chawk a, amaherawh chu kei chuan Joseph Zaiming Thanga hi ka promote nia ngaih chuan Joseph Zaiming Thanga hi Ka promoter a ni ka ti ve ni. Ka chanchin bu rimawi khawvel khan nasa takin amah vang hian a kang a. Copy tam tak Sanghnih chho ah khan kan tih chhuah phah a, chuvang chuan a promoter ka nih chuan ka promoter a ni tih kha tunah hi kan sawi duh bawk a ni e. Nia chu chu keimahni pahnih kar chu ni sela a ni lo thleng thleng kan sawi palh ange a ler a ler zawng thil te kan sawi chuan hlim deuhin hun kan hmang chho tawng a. Birthday party han tih hemi chungchang pawh i kar ngaihtuah nasa khawp mai a. Joseph Zai hming thanga birthday party han tih ngawt mai lah khan ni dingin ka hre si lo a. Umm celebration i ti mai ang kan tia a sap tawng khan eng emaw dang lam tih chiang chu ka ti lawm han tih pawh kha kan hria leh deuh bawk sia. Tiang vel chuan tiang hian kan pawh chhuak a, eng pawh ni se miin an ngaihdan an in lo ngaih lo ngai se la, Mizoram a tih zet zet loh thil a ni a, example set tu te pawh te chawk te pawh kan nih tak hi a kan ti a, kan tih dan a ni kan tih dan ni e, chu mite tih chu kan entawn lo, kan style a ni ve mai kan ti ta nih hi, kei chu hun kan hmang a, lo awm khawp mai. Tichuan society chungchang kan sawi leh lawk anga tawi tein. Hei hian thui tak tuna hruaitu hian kal kan tum chuang lo va, hei a birthday hmasa ber hi chu celebrate hram tha kan ti a, kan next project ah chuan a boral ni kha May ni sarih a ni a, chumi zan chu chhungkua hi in an hmang duh ang a, a vui zan kha ni riat zan a ni a, chumi ah chuan Joseph Zaiming Thanga Memorial Concert emaw Tribute Concert tiin emaw event lian tham deuh hlekin ruahmanna siam sak ila tiin ngaihtuahna kan nei a, remruatna chu mihring lam chan a ni a, a hlawhtlinna erawh Pathian a ni tih hriain Pathian hnenah kan dil ang a, eng nge ni hmalam hun a ni a, engmah sawi thei awm lo a. Chu chu kan rilru thil awm mek a ni tih kha kan sawi tur bawk rawh se. Le a kawi zawng zelin lawm chu sawina tur tam hle mai vawiin ah hian i a hmasa berah chuan kan zaithiam te hnenah an lawm thu ka sawi duh a. Society kan indin chauh a, sum leh pai kan nei lo. Ngaihtuahna hun pawh awm lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan engte kan ti ang kan ti a. Ih zaithiam te hi tunlai chuan koh kal mai mai theih an ni lo tih lam zawng ni lovin koh kal mai mai chi pawh a ni tawh lo a ni. Keini hun han ti ve ung ang teh ang sang tih chhoah chuan cassette, audio cassette kan siam a. Malsai lo ten for example ah ka hmang leh thin dawn ni. Cassette tam tak an hralh a ni. Concert na khawi emaw an sawm a, an kal thei hlawh lem lo pawn tlawmngaih an chhuah thin. Tunah chuan cassette hralh awm tawh bawk si lo. An dinhmun hi kan hria a, ka hre chiah a hre chiang ber te zinga mi ka nih avangin an hun hlu tak tunah phei chuan insum leh pa inseng a ni. Sound track rawn siam chawp te pawhin awm tih ka hria a. Chuvangin in lawmman tak mial tur hlawh chu sawi loh chu pawh ka in pe thei lo a ni a. Chutih lai karah vawiin nia lo tel thei lo ta harsatna rawn tawk tu rawn tun thleng khan phatna rawn sawi a, chutiang kha tiang a nia a ka dam lohna te i hritlang khua vawt a, hritlang khaw sik te a tam a, chuvang chuan mi pakhat thiam teu rawn ti mawlh mawlh te pawh a ram a ni. An ngai pawimawh a, an chungah khan thinlung takin society hmingin lawmthu ka sawi a ni. Tin, kan pu peka te kan lam bawl ang a, kan hmang ang a ni dik tak chuan khaw e kan tih ang. Spot ni, picnic spot ni sela hire vek ngai a ni a, a buaithlak em em a ni. Kan sawi anga hming hmerh pawn sawtah Heritage neitu nu Ruth-i saw ka thiannu a nia. Rawn hmang rawh. A thlawhin ka lo tihsak ang che rawn ti a. Amaherawh chu kan han in estimate chin khan ani saw capacity tlem a mi sawmna vel bawr lin theihna tawk kha a ni a. Kan han inchhut khan mi za bawr vel te chu ni turah kan inngai ve bawk si avangin hmun dang kan han dap a. Pu Peka hi Nia, kan zu luh chil rawi a, mi a lo hrethiam em em mai a, a nupui rawn vek lovin thu phawt chat a, Umm, a thlawn vekin in hmang ang, a ti tawp mai ni helai hmun hi. Chuvang chuan lawm chu sawi lo thei kan ni lo, mina cheng ching tam tak an hman kha a thlawn vekin kan hmang a, tin hmannia Kan han en fiah a, Jenny zawkin min enpui chu phei chu ni se, thil engkim hi fel duak tur a nia ni hian in helai bawr tak hi chu lo ngaihsak vak lo a, eng eng maw phone lam atang ngaihtuah te an ngai zawk pawh a, an ni chungah hian thinlung takin lawmthu kan sawi a, tichuan hei kan sawmna tlawm tak ih min chhang a, tha takin tlawmngai min pawhsak a, patron ah. Min tan sak a, a memorial concert a nia maw tribute concert in dawn nih pawn ka roof top ah hi kan ti leh ang a la ti a ni. Chutiang chuan a inphawng a, ani chungah hian ka nuam em em a ni. Tin Pu Sawma hi mimal takin ka la hre lo che a, khawngaih takin han ding teh i awmna khan A lo chhuak hman a mi aw. Keimah thiam loh tak pawh a ni a, i nimin lamah ka buai ve em em mai chhungkaw thilah chuvang chuan amah hi mimal takin ka la a hriat loh avangin duh angin ka lo welcome lo pawhin min hrethiam turin ka ni. Ni se latin kan patron member dang te pawh an inpe em em a, vawiin nia Pu Lalnunkunga Mount Carmel sikul neitute pa lungphun turin Saitual lamah chu an mahni khaw lamah a chho a, chutiang chuan Bial Hruai zela MCS damdawi inah niminah lo lut leh bawk a, keimahni lam kha kan nawi ang reng ngawt mai a, tin kan chairman pawh hi nichin khan an sawi chiang kuang lo mai pawh a, kan senior vice chairman ah. Sangtea, LM Records neitu kha a ni a, ani kha chairman tur a ni a, programme awm vek tawh a, ani pawh khawsik, hritlang khawsik in a man a, chuvang chuan loh theih lovin chawpchilh takin ih kan han thlak rum rum a ni. Chungte chuan kan programme kha a duh angin different lo tih te pawh kan hria, hriatthiamna te pawh kan han dil pah ni sela, tiang chuan keimahni lam ih harsatna te hian tlak bawk ve deuh a, tin. Kan ui thu emaw a chim chang a, eng emaw thu han thu tawi han sawi duh tawngkam han chhak chhuah duh kan neih te insum a ngai miah lo a, helai hi kan ta a nih avawin atan tuman an hmang dawn lo a, a tul a nih chuan zan rei tak pawh kan thleng thei a ni tih kha hria ila. Tin kan inpe ta sa sa a, tumah i phatsan lovin ka sawi ang khan zanriah pui hnai tak buatsaih a ni a, chu te chu kan chang ho vek dawn nia. Tichuan khang chin kha ka sawi theih ni se tawh berah chuan he hemi hi tan hian hei video crew kan nei camera crew LK a Zoa te an ni a, ka nau te ka thian te an ni a, an ni hian Christmas dawn khan Ainawn venga Christian aw ka ti Praise and Worship kam Advance Christmas kan neih chu mi rawn cover sak tawh bawk a. Live a ti chhuak lovin edited version in YouTube ah Joseph Zai Hmingthanga YouTube channel hi kan hmang zui dawn a ni. Khawngaih takin a mal a kat khan helai kan program pawh hi tih ni lo ta sela tih kha in ngen kan in ngen a ni se. Heta naktukah emaw an lo khawi a LK ten a rang lamin Joseph Zai Hmingthanga channel ah tha takin upload kan tum ang a. Tin, TV lamah pawh a remchan dan anga zirin rawn tihchhuah kan tum ang tih kha kan sawi tel bawk ni sela. Tichuan, kha kha kan sawi theih chin, ka sawi theih chin ni mai rawh se. Eng emaw han hriat duh riau, keimahni kalkhawm atanga a chulai chu ka van hre chiang duh e tih a awm chuan kha kha zawhna te pawh a siam thei ang a. Tin, tunah hian a duat em em hriatna hun kan chairman in hawng dawn ni che hria a. Chungah te chu inthlahrung hauh lovin kan hun hi a rinawm hran lo a nia, sawi tawh ang khan kan hman chen chen kan hmang thei tih laiah kha kan sawi nawn leh ni rawh se, ka lawm e. Hei, vawiin hun hmanna tur atana ruahmannaah hian kan ngaihtuahna chu a tir lamah chuan kawng a bo viau a, amaherawhchu kan han ngaihtuah kan han ngaihtuah a ngaihtuah na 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 chuan a kawng kha a lo awm ve zel a. Kan chairman in sawi tak ang khan eng hun hi kan thleng thei a ni a, vawiin bik atan hian ngaihtuahna kan sen nasat na lai pakhat eh chhungkaw lam atanga min rawn solve sak a awm a, chu chu eh ei leh nei tinge niang tih kha ngaihtuahna ah kan nei a ni, a sum sen na lai tur tak pawh a ni a, amaherawhchu a nu Pi Lalma Sawmi ten Joseph Zaivingthanga nu ten eh kan ro tum ange helai tal hi chu nangni chu tianga thil an tih dawn chuan an ti a, eh keini tan awm nuam tak a nih lai pawh a lo ni bawk a, tin thil han tih ho a hun lai tak a ni bawk a, tiang chuan ei leh in kan buatsaih nia vawiinah hian eh kan ei kim a then chun lo haw tawh hman a, amaherawhchu vawiinah tuna la awm te hi chuan ei vek kan tum dawn nia, eh chaw kha ei tur a tam a ni, tin. A tui pawh tui viau ang tih kha kan sawi lawk ni se ka hre awm e. Le, tunah chuan Thawleng ni ropuia, Puipuia zai turin kan sawm anga chumi zawhah umm ka sawi tak ang khan a duh duh thusawi tih ni rual khan khating ni lo zawng ka duh duh thusawi ti mai ila tha mai awm e hun kan hman thiam theih nan eh val sai lo a kha thu tlem han sawi turin kan sawm dawn nia. Le, Puipuia sawm ang le. Tawp lampang ah. Kan zai a mahsela thuhma khan rawn nei ve zel dawn tho a, hei u Zaia hun a hmanna ah min lo hre ve ka lawm em em a, i a boral khan lunglei ah ka awm a, chung lampang inkhawm kha mawi lo ni lo sela ka rilru ah khan a lut lo fai thak a, zanah khan a pual ten hla te ka hlan ve bawk a, ka ngaisang a, ka ngaihlu em em a, a inah te pawh ka kan ve bawk a, i. Ka nichina nitin Lalpa tih kan sak a ka rilru lo lang chu Idol lai khan audition ka dinpui hla kha nia. Tun vawiin min thlentu hla te pawh ni ve pakhat a, ka ngaihlu leh zual em em a. Vawiin hian eng hlain ka sak ang ka tia ka rilru buai em em a mahsela a rawn tih chhuah tir a ka duh em em. Ka thinlung lo hneh ve deuh tu ka ril a rah tih kha kan sang e. ho chu an sak tur ni awm tak vek khan rawn sa mai a, a ngaihthlak a nuam hlawm khawp mai. Chutih lai chuan nge amah Zaia bawk i ngaihawm thin a, vawiin te hi kan zingah hian amah zawk hi rawn tel ve se la tha tur a nia, amaherawh chu kan thu ni si lo a, min liam san a, a kualin a liam hnuah hun kan hmang a ni tawh si a. I ngaihawm thin dawn khawp mai a ni, kan ngai vawng vawng thin a ni. Le, tunah chuan Sailova thu tawi sei turin kan sawm ang a, chumi zawma peka kha lo inring sela tha awm e, a ko in kan ko mai nge. Inzavain chibai inbuk cheu a, hei vawiin hi birthday a ti lo chuanin birthday lungchhiat thlak te pawh a ni a, birthday kan lawm tlan lai te mitthla a rawn lang a, mal chu vawiinah chuanin eh a hlawk kulh zawng te pawn birthday hi a kal thei a ni, a loh theih loh a thihna avangin he thil hi piang a ni a, chutih lai erawh chuan i kei pawh nen a chin an sawi ang khan. Hritlang awmna in min tlak buak a, nizana ni min tlai ka in entir a damdawi min pek in min hneh thlung ang aniang. A urin min ur a, a tun thleng hianin mut chhuak eng emaw hian ka awm a, ei zui chi nge chi lo han ti dawn ila tho hle thei lo khawp in min ur a. Tin vawiina kan program Joseph Zaimhingthangi Memorial Society ah hian Engtianga intih thu tur leh a neitu chan tur nge tih hriatthiam a har avang leh ka OB te pawh in hmu a, hetiang kha a nih avangin keini tan leh lo intih thu chiam chungchangah kan lai ve deuh bawk a, kan ngai pawimawh lo ni lovin chuvang chuanin ih a rawn thlen chungchangah pawh ka condition avangin ka hmanhmawh hlei thei lo va. Kan organise te a ni chiah lo bawk a, min hrethiam turah ka ngai tih rilru ka pu a. Tin, eh, hei kan unaupa Robert-a pawh rawn lang thei lo a, ani pawh hi, eh, Child Protection-ah hian CWC hnuaiah vawiinah hian interview lak a thut ni a lo ni bawk si a, ani pawh chumi vang chuan a rawn tel thei lo va. A super trio zawngin thil kan a thih chhoh bawr velah kan organize ang chi te a awm ve a, tlemin vawiini hi kan indah zalen deuh a, min hriatthiam kan rawn kar e. Keimah mimal leh Robert-a chungchang angah pawh rawn thlen tlai te, Robert-a rawn lan thei lo chungchangah pawh kan han ngen a ni. A organize tu tur dik tak UPC-a te, Mahera ten He theihtawpin ṭan an la a, i nakinah hun a lo kal zel anga patron member te pawh ni turin min sawm a, chungah te pawh chuan nih ve thei kan tum a, e theih han ti ila nih ve ngei kan tum a, patron member fee kha tlemin heng pawl reng rengah chuan a san ve deuh avangin e nih ngei pawh kan tum a ni tih lai kha ka han sawi duh bawk a ni. Tin. Pathianin nia kan bul tanna chungchangah Zaia a rawn lantir a. Zaia hi mahnia a thlan ka va tlawh a, kum thar ni khan i ka tap nasa khawp mai a, ka tap lai kan nu nena kan kan han thla la dun tur a thlan bul hemi cross a thlan cross a la siam inti mai teh ang ah hian ka han La tur kha hnu kan rawn ulh thar leh kan han kun hniam rawih kha kan nu khan ka acting a maw tia khatin awm vel lo mai teh a tia mahsela a tak tak a ni tih hriat erawh kha chuanin amah pawh khan a hrethiam a, i a boral lai khanin ka tap thei lo va ka harh vang khawp mai a, a tah leh lungchhiat chungchangah min thin min den dan kha a Ni teh thut avangin a chhan chu a boral lai tak khan Sihphi Selesih KTP ner Selesih Kohhranah hianin rawngbawlna ka nei a, Presbyterian-ah chawhnu pulpit ka din lai kha a ni a, chu chu Robert-a'n vin rawn min rawn video sek mai a, ka la duh lo a, ka hmet hlum zel a, amaherawhchu ka hmeh hlum ran fo leh mi khawl rang a, a mak em em mang e tiin. Kei pawhin Pulpit-a video call lak em chu ka i hreh ve a ni. Amaherawhchu pulpit-ah video call ka vawi khat lakna a ni a. Tichuan mi call zing mawlh mawlh em mai a, eng tak leng maw ka ti a, ka ngaih tha lo deuhin pulpit-a video call chu kan la a. Tichuan ka awmna kha a back camera zawk hian tiang ka eng lo tir a rukin ti hian chuan keimah kha pulpit a ka awm tih ka inhmuh tir bawk a. Tichuan Robert-a khanin a hrethiam a, hmui phunin leh tlem a ri lo deuh hlek si khan Zaiah thi, Zaiah thi a rawn ti a. Kei kha pulpit atangin ka tlan chhuak nghal a, a ka kal dan lah kha ka kal hlawk hlawk ve a, a kohhran upa tan pawh mak tih tur a chakin inti mai teh ang. Pawnah ka va zawt chiang a, chuanin a sawi a, ih a thi rawn ti bur tawh mai si a, amaherawh chuan sawi chian leh khan a lungphu hmu ni tawh lo, amaherawh chu LRM Hospital ah kalpui a nih thu te min hrilh a. Tichuanin chanchin ngaichang reng rengin pulpit atangin vawi thum ka chhuak a, aah enge beisei a awm em, a kal hlen ta nge tih te a vawi lina ah chuanin pulpit hnung lam a committee room ah ka ka lut leh a, chutiang ang chuan a boral chungchangin min ti thlabar a, min ti buai em em a, Robert-a rawn Sawi phut avang khan kei pawh ka ham haih a, a ṭah chhuak zawng aiin mak tiin a thawk a, pulpit tlangah te min koh ve leh ka sawi a, chhan chu a thuhriltu ber tlan chhuak zul zul reng mai chu a hmuhnawm loh em avangin kohhranah ka sawi ta phawng a, kan sawi rual khan mipui kha ri ri dual thawm kha a awm a, hei kan unaupa Joseph-a min boral san tih thu te kan sawi a, an ri dual mai a, thusawi leh pawh chak awm lo a, mipui pawh concentration an peng em tih kha a ni tawh a, zan lam ka chan a la ni bawk si a, thusawi zawh veleh ka tlan thla a, tichuan zan lamah thu ka han sawi leh a, a tukah vuini a ni a, A vuinia kan zai a, a hla ama dai ve rawh le tih te kan han sa a. Chutiang chuanin ih kan inthlah chho a, chuan ih ka ngaihtuah a, thu tawi a nia, a tawp lam insawi nghal mai ila. Zai a hlut zia, keimah nuna a hlut zia sawi kan duhna chu ih Mahnia ka thlan tlawh khan ka rilruah a rawn lang a, ni ka thlalak caption ah khan ka dah nghal bawk a, ani kha awm lo sela tun hi ka thleng kher lo vang a, kei awm lo ila ani pawh khan khang hun kha hun liam ta a, a ropuina kha a thleng kher lo mai thei bawk, kan lo inmamawh tawn vek a. Kan insawrbingna khawvel theuhah hian hmasawnna nei turin elpui lian tak neih hi kan mamawh em em vek a ni. Amah Zaia ngei pawh kha thatchhe thei lova min awmtir tura Lalpan ka tana elpui tur min pek a ni tih ka ziak a, a dik a ni. Zai nen khanin kan in el nasa em em a, kei aiin rawn chhuak hnuhnungin guest artist angin min pui hman pawh ni sela, A rawn lar atang leh a rawn chhuah atang khan ih eng nge ni ram ro tak mai kang duh tak mai ang hian a boruak kha a rawn kang hem em mai a ni. Ka tan pawh ka hun lai khan ni e midang kan dan hiam ni lovin ka el pha leh min rawn el pha Awm chhun te zinga mi ni ngem aw tih turin mimala kan boruak nen han khaikhinin tat chhe thei loin elpui tur min rawn khum mai ang tih hlau ngawih ngawih a min awm tir tura ka thinlunga thachhiatna a awm dawn apianga i hniam hlau reng renga pressure min petu hi Zaia hi a ni a, hla hit tak a neih chuan hit tak neih ka ngai. E, ka la hriat reng chu hremhmun panin tih hi a phuah a, chu chu mi hla te pual hla a nia. E, kha mi hla te pual hla drugs ngawl vei lampang te, KS te eng emaw a niang chu a behchhan a kha. Chu hla a han phuah chu mawi ka ti em em mai a, chuvang chuan e khai heti lam hla hi ka la nei lo tlat kei pawh. He lai hi a neih chuan ka neih ve ngai ni tiin min hruai ve rawh tih hla kan phuah ve leh bawk a, e chutiang chuan Amah nen khanin amah pawhin ka hla hit a rawn neih chuan rawn neih a tum bawk a. Nitin Lalpa rawn hit ngat phei kha chu ka rilruin ṭan min pe na lutuk a ni. Gospel hla ka sak hnu khan hla hit ka nei ṭha mang lo a. Zai a rawn zai a, umm kei tan erawh zawng Pathian neih hi ṭha a ni tih a rawn hit nghal mai bawk si a. Reilote a nitin Lalpa rawn hit nghal bawk si a. Chhantu ka ngai tih te chu rawn hit chho ve deuh mah ila, nitin Lalpa leh Teta ner zawng Lalpa hi tha ni tih ang khan mi zawng zawngin an sakpui thei lo tih ka hre bawk si a. Chuvangin ka theih tawpin ka tang char char a, a tawpah chuan thinlung a thlir zawk thin e tih hi ka rawn sual chhuak a ni. Chu chu Pathian hnena kan dil piah lamah kan khawvelah hian elpui lian kan neih theih nan, El, elpui a hlawhtlinna kan nei thei nan elpui lian tak kan mamawh a ni. Badminton hi i khel thin ve tho mai thei a, i thiam lo zawk bula i khel i khel chuan i thiam miah lo ang a, thiam deuhin an vuakpui che chuanin hmai sawn em em ang. Kung fu thiam pawh master in an train avangin an pu ten hneh thin a ni. Chutiang chuan zai nen khan in hmangaih tak siin kan hringnuna hlawhtling dun tur hian chhungrila in elna lian tak kan nei a ni. Chuvang chuan ka tan a hlu em em a, tih hian caption ah ka ziak a, ka hmangaih em em a, ka ngaina tak zet a ni, ka tan a hlu em em a, a boralna hian ka taimakna nasa tak min kal tel pui a hriatna ka nei hial a, zai lama ka phurna leh hma thar lak chakna ka neih thin te chu nasa takin a boralna hian min tih reh sak a ni ka ti hial a ni. Ni e, tunah pawh hian ka ngawi rei hle a. A boralna hian min ti phur lo a ni. Elpui tur ka neih ang chi zawngin hei Jonathan-a te, Zorema te thangthar an ni a, keimahni generation nen in an lo chin a nei vangin kan el phakah kan dah tawh lo a. Amaherawh chu kan el tur rau rau a, keimahni kum level angah pawh Zaia hi ka tan a hlu em em a, min kalsan rual hian ka taimakna hi tam tak phum boin a awm tel tih a hriatna ka nei a ni. Pawnisela JMS kan tih Joseph Zaihmingthanga Memorial Society te, UPC te, kan OB zawng zawng te hnenah kan unaupa tana hetiang taka pawl hlu indinsak leh ngaihhlutna leh thangthar ten an theihnghilh ngai lo tura hetiang taka a kut chhuak leh amah a talent awm min vawn hinpui hi kan lawm tak meuh a, mimal tak pawn ka lawm a. Theih tawpa chhawm nung tur leh a hlutna thang thar zawk ten an hriat reng theihna turin puih inngaihna ang apiangah keini unau Robert-a nen intan kan awm reng a ni. A chanchina in hriat sen loh hriat kan nei a, kan hriat sen loh hriat in nei a, chung angah chuan nakin zela kan mamawh turah kan la inrawn ang a, vawiina rawn kal zawng zawng te chungah pawh kan ngaih pawimawhna ah lawmthu ka sawi tel bawk a ni e, ka lawm e. Ele, bal sai lo a, thu tha tak a rawn sawi a kan lawm e. Hma pek a kha a inring em? Aw, zai tur ni loin vawiin chu zai tur ni loin thusawi turin kan insawm hun a ni tlat mai a, a hun leh zir a nia nge. Hei vawiin nia kan thianpa Puala a han ding ve ringawt mai hi a mak ka ti a, ka rin phak bak thil a ni a, marawh chu Pathianin a kan chunga a rel, kan chunga thleng ngei tura a rel a ni chuan lawmman hlu zawk changin a kal liam ta a. Sawi tur ka ngah viau mai a, amarawh chu sawi tam chi ni miah si lo va. Vawinia hian ka lung a leng hle mai a, nichina Jonathan Lianhna te, Zorema te, Puipuia te, RC ten an han zai a, an han sak tliar tliar khan ka lunglen kha ti zual hle mai a. Kan hun lai kha min ti hre chhuak a han ti ve khang lang ila kan upat tawh hmel ang reng a. Mahse kan la ka la upa bik lutuk lo a nia. Kan generation hei Bawihtea, Bawihtea kan inti mai ta a sai lo a, ka hma chiah rawn ding a, kan generation leh tun generation hi chu a inang chiah lo deuh tawh a. Ih. Ka tih hun lai kha a lunglen thlak hi ka ti a, tuna a hla a neih tawh zawng zawng a ka hla duh ber chu nangmah i ni tih hi ni. Ka nun hi khawih em em a, nangmah i ni tih mawlh mai hi ka engkim a ka engkim chu chung lama mi khi ni tih hian a sawi fiah em em mai a. Chu lova mi khawih leh tu chu. Nichina Zorema rawn sak ta. Pathian hnaih hi tha ni tih hi ka lung hi ti leng lutuk a, a rawn zai lai phei kha chuan mi feel vawng vawng a ni. Ka lung a tih lenna chhan pakhat chu kha hla ngei mai kha video kan shoot dun a, 2004 kum ni tain ka hria, Kulikawn KTP in keiin ka fak fo vang che tih hla ka sa a, anin. Pathian hei hi tha a ni tih hla kha a rawn sa bawk a. Khalaia kha ka hriat sual loh chuan love song khawvel atanga leng gospel a rawn luh tanna, bul tan chhohna a hla hmasa ber a ni ang aw ka hriat sual loh chuan niin ka hria a. A ngaihnawm ka ti lutuk a, Zoreman a rawn thiam tak mai a rawn sak phei kha chuan mi feel vawng vawng thei a ni, a mawi hi ka ti lutuk a, hnuk te pawh ulh lek lek chuti khawp chuan mi rawn feel a. Tin thil pakhat leh chu. Ah, ka sawi lo vang ka ti a mahse ama hun pual hun a nih vang hian ka intih theihna lam ni ho lovin ti ila ka inti thei te pawh niang a ni ve tho mai. I ka sawi lan duh chu an kawmna ah khan vawi khat chu a hun lai khan khati lai khan kan la inhre miah lo ve ve a, ani chu kan tlatna mual kha inang lo deuh a, kei gospel lamah ka tlat avang leh ani lengzem lamah khan an tal deuh avang khan kan inhre lutuk lo va. Tah khan an rawn kawmna ah khanin Mizo mipa zaithiam tih ber kha an rawn zawt a, tah khanin RK Vanlalpek Sanga kha rawn lam ta nawlh mai a, mak kha ka ti khawp mai a, chuan pakhat a rawn lam leh kha hei Bawihte hi Vanlalsailoa hi a rawn lam bawk a, kan pahnih khan Mizo mipa zaithiam a tih ber an rawn ni nawlh mai a, thiante ho te nen midang te nen kan han thut lai kha lo ni bawk nen ah. I tham a niang, engtin emaw ni ti nia, kha in ti vel a, an infiam a, khalai ka rilru hian a la awm nak nak reng a, lunglen thlak ka ti a. Tin, amah hi chuta ka han sawi dan duh chu, kan han inchhui chiah, kan han awm chho dun a, kan inkawm chho ta nawk nawk a, kan inngaina chho em em a, a mizia ka hmuh chhuah taka chu midang chawimawi chi, mahni inchawimawi lem lova midang promote chi. Mi tin mi a tur pawh ni se zah thiam em em an nihna ang a, enge chawimawi thiam em em mi a nihna hi ka tluk lohna lian lutuk mai a ni. Mi ropui tak mai hetiang thian ka nei hi ka inchhuang tak zet a ni tih hi ka sawi tel duh a. Tin, thil pakhat leh chu kan innei hian ka thian a ni a, ka base ah ka hmang a. Kan unau hi unau mipa pahnih chauh kan ni a. Kan unau hian kan thiante ve ve chuan min boral san ta a, ka chhang chiah ka nau hi zaithiam ve thin tho a ni a, RK Vanlalchhuansanga a ni a, ani hian Joy-a a hmang thung a, keiin Joseph-a ka hmang thung a, anni pahnih chuan mual min liam san ta a ni. A lungchhe zawng ngaihtuah dawn phei chuan nu ka ulh ve duh viau a, amaherawh chu lungchhiat na lamah kal lo ta ila. A tawp nana lama ka sawi duh pakhat chu hei hi ni, thil han sawi hleihna hun a ni si lova, sawi ka duh pakhat chu a kal hma lawk khan, kei chu a thi hi ka ti phal lova, a kal hma lawk khan a rawn leng a ka hnenah hian, Thiannu, Thiannu tih hian kan inkoh thin a, kan inkoh dan chu Thiannu tih ngat ngat hi ni. Thiannu, Zai leh ang kan pahnihin vawikhat chiah ka ui, i aw hi ka ui a ni, vawikhat hi ti leh ang, a rawn ti a ni, a rawn leng a ni, eng nge kan ti ang ka ti a. Hla pakhat emaw hla pahnih emaw tal ah pahnih an phal ai tih tawh pawn i peih loh chuan pakhat tal ka var ang. I chu chu nangmah i ni tih hi chu nangmah ni duh em a ni ta se kei chuan Aw Pathian tih hla hi ka duh ka var ang a ti a ni. Min rawn ngen ngawng ngawng ve a, kei a kar a ka tia min rawn tih kha chu kan ti dawn nia. Ka ti a, kei a that chhe chi ka lo ni sia zai lam te hi hei thian te hian min hre tho ang a, min hre chiang te chuan zai te ka zai tha peih lo, min kar tu awm loh phei chuan ang chi hi ka nia ka tawng sual chuan Pathian min ngaidam sel angin i ti hian a kal daih ang tih ka ring lo va, i aw chu ka ti ka tum ve lutuk amah pawn min rawn tia ka tum kan tum ve a ni mahse kan tum mah kan tih hmain min liam san ta a. Pawi ka ti tak zet a. A liam tih kan hriat chiah phei kha chuan kan na lutuk a, Bawihte thiannu heti ringawt te chu information a hmain min hrilh lawk ve ta che mawle hei ka ti ngawih ngawih. A kuang bula a ruang bula ka din phei chuan sawi tur hi fang lutuk a ti a a ni mai. Sawi tur hi ka hre lo a ni tawp i. Ka ham haih vek a ni mai. Engmah sawi tur ka hre tawh lo. Kan intiamna zawng zawng, kan in a rawn kal a tihna zawng zawng te pawh kha a liam ringawt mai ni. Chuvang chuan min koh letna ni hian ka hria, ka theihna chinah hi chuan eng emaw hi la ka la zai ve leh dawn emaw ni tihna rilru hi kan min challenge ta a ni. He min kalsanna hian. Chulai chu ka han sawi lawk duh a ni. Ka sawi thui tawh dawn lo, tawi te a tawp nana ka tih sawi duh chu sawi tura ka dah sawi paih ka nei nual mai. A dam lo a ka va kan a bawihte vawi khat chiah thiannu thil pakhat ka sawi duh chu maw a ti a ho i ti ngawt ang. Sangha hi ka ei ngai lo va, mahse ka liam hma hian a tia a liam tur te kha hria mawn le aw ka tia, mahse keini chu nangni pawhin ni tho ang, ngaihkhat a ingai liam ve mai ang, keini pawn kan eng nge thenkhat chuan ka thih hmain ka kal thei mai kan nia kan ti kan ti fo alawm, khatiang ang zawng khan ka lo ngai mai a, ka liam hma hian i sangha fry vei khat chiah chu ka van ei leh chak a tia. Khami hnu lawk kha a liam chu ni ta ringawt a. Mihring hian kan hmalam hun hi Lalpana kan bana min kaih hun tur hi kan hman hre lo em? Tuna min kaih a, min kaih mek laia a chung lami min kaih chhoh hun tur hi kan van hre lo em? Tha viau a kan inngaih lai hian a tawk a tih hunah hian i hnial miah lo vang, ka hnial thei miah lo. Chu chu vawiinniah hian a chiang em em mai tih lai te hi ka sawi duh a, a tawp tak tak nan chuan he JMS, Joseph Zaihmingthanga Memorial Society, dinna chang kan hria hi in hria hria an lo awm hi a ropui ka ti a, ka ngaihlu tak zet a, kei hian a theihna apiangah ka rawn kal char char thei kher lo mai thei e. Amaherawh chu mamawhna ka awm a, ka thei a nih chuan ka tlan chhe lo vang. Aw. Ahh. Boruak kan hmang kul rei ta deuh a, tlemin thawk han la ila zangkhai deuh hlek a awm tum tawh ila tha nge. Tunah chuan cake kan zai dawn ang a, ahh Tetea leh a pi kha lo chhuak sela. Phawt mai na, cake hi han zai la, chumi zawh atang chuan zai lam kan chhunzawm leh dawn nia. Tete leh a pi kha nge chuan Unga Mawli pawh kha lo chhuak sela. Aw. Samua i happy birthday la min play sak turin kan request nghal bawk a hei cake zai chhungin happy birthday kha kan sak nge in duh play ringawt aw kan sak maw aw kan sa dawn nia. Umm kei te helai lo ding sela eh a pi nen khan chuan ih hemi an ni bakah hianin ih cake barh tir duh bik kha kan nei deuh a U P C a ih kan ah Joseph Zaimingthanga promote tu leh ih kan chairman kha lo chhuak sela chuan umm Pu Vanlalsailova Ka lo chhuak tel bawk sela chuan U RK Peka pawh kha a ni a thianpa a ni bawk a, mi dang pawh awm tak tak kan tam viau mai mahse kan tih vek dawn chuan kan in seng dawn si lo a, aw kan rawn sem vek dawn tho bawk a, Tete-na barh tur bik kan rawn ti deuh a ni. Umm. Chuan happy birthday kan sa a, happy birthday ah khan dear Joseph kan ti mai dawn a mi? Aw le kan za vai lo ding ila happy birthday kan sa dawn nia. Happy birthday to you. Chemte kha lo la sela. Mapui khan lo pui sela. Aw. Te te kat rawh se. Te te kat lai hian kut kan lo veng bawk dawn ni. Aw. Le. Aw. Te a. Aw tikhan an barh kual char char ang a. Aw. Aw api chuan ani kan aw amah apa apa pakhat zawk aw chuan tunah ani umm aw. Sawi theihna phalna kan peng e a duh duh sawi turin a zai hmain ka sawm tel bawk e. Amen. Joseph Zaihmingthanga kan ka idol ania e vawinia hianin amah lo boral tawh mahse Mizo mipuiin kan ui a kan hmangaih tih kan hria a chuanin keipawn ka ui em em a chuan mahse Pathian zarah hriamna te tuar tawh lo tura Pathian hnena a chawl hi Thil dang atanga thlir chuan a lawmawm chang te pawh a awm tho va. Chutichuan vawiinni ah hian hei ka lo ngaihthlak hmasat ve em em mai. Joseph-a hla sa thei tura helai hmuna engzinga ka tel hi ka lawm em em a ni. Chuan gospel sa mi ka ni em em lutuk lo a, chuvangin a love song hmangaihna mittui tih kha ka sa dawn a, inthiam chuan an sa ve dawn e. Lian deuh nge te deuh i duh? A zai leh dawn bawk sia dim deuh mai ang aw. A zai leh dawn tlat a. Aw hei chu aw. Ka rawn kal hma em em lo a, zaithiam dang lo thleng hmasa an awm a, an hmaisa awm viau a, mahse kei hi ka typhoid tawh tunah hian ka sik luah luah mek a ni. Chuan chuvangin inthlahrung takin kan zai vat vat mai, zai vat vat mai. Vanlalhmangaih kan sawm dawn ang a, ani hian tah chuan a leng a rawn sa dawn a. A, heti lai hmunah zai turin mi rawn sawm a, ka lawm em em a, a bikin Joseph-a hi a hma khan kan inah, kan in hi a in ve pakhat a nia, a rawn leng nasa thei lutuk a, Panada te ho an dam laiin a tiang khawp chuan kan in hre ve a, chuan ka ngaisang lutuk a amah hi a hla a hla hi a album in ka nei kim vek a, tun thlengin ka la nei tha bawk a. Tiang rawh ah he keimah bik ah pawh ta chuan a leng hi ka sak chak ve hrim em em te zing a mi ania, mahni a dam lai khan Vangpui lunglen atan khan ta chuan a leng hi sak ka han dil a, chuan e dang in i sak duh phawt te chuan sa rawh, love song ka sa zawt awn si lo a, a pek in ka pe nghe nghe ang che tia kan nui huah huah a, lunglen thlak ka ti khawp mai a, chuan tunah hian. 1 million a kai dawn tawh a, ka save ah hian viewer ka nghah zawk a, chu chu vawiin hian zai turin min rawn sawm a, thinlung takin ka lawm a, mahse dam lo dam kawr hlim ka nia, tunah pawh hian ka khua sik leh tawh a, ka tiang vel chuan ka awm a, ka zai tha vak lo mai thei a, leh mihring thiamna ka rawn ngen nghal bawk a ni, tah chuan a leng kan sang e. Pahnih kha barh teh. Ka huphurh ang reng khawp mai a, mahse theih tawk suahin Joseph atan kan sa ang e. Ruak kan ti phawt ang ka ti na keimah zawk ka kul leh zo vek dawn mai ka hria. Min lo zai mai tho dawn nia a kul viau na a. RT a ni a, RT hi RT and the Three Rappers kan hriat thin kha i Joseph ten an inzui nasa em em a, i a ni hi i la phuah thiam, rap thiam, lam thiam bawk a nia, a naute ho hian rawn tel aw kan lam ti lawk dawn mi awm ang chan chuan hetah hian Muanchana a awm a, Muanchana hi Lunglei a awm lai a nia, UPC a produce bawk hi a nia, ani pawh hi la phuah thiam, zai thiam, music thiam bawk aw. Album hmasa bera hla tel pakhat Pu PC-a hla leh Ramdina hla chiah kha album hmasa berah khan hla dang a sa a. Pu Ramdina hi tel a hei kan zingah hian a rawn tel a, Chhawrthla tih phuahtu kha. Rawn chhuak leh. Ani ani pawh a rawn chhuak leh rawn chhuak lo lo rawh se. Aw. Ti lo vek ang. Chuan Pu Sangzuala pawh kha lo kal lo lo sela a hun hmunung lama kaihruaitu a ni bawk a, ti tel leh lo lo ang. Aw, ka lo kal a. I i. Inbarh chak riau tak an awm em? Niin han in barh bik chak riau, keimahna barh lo a han in barh duh bik chak riau te kan awm em? Aw RD maw? Aw RD a Uma hian a barh dawn. Aw RD a aw le le e aw chawi a sawm thei si lo ke ka barh dawn nih chu aw midang kan awm em in barh duh bik riau city in tunge barh duh aw Muansana aw ani chu hei hmangaih hlawm a nia e a ti ve dawn a rualin aw lian tel tawl kha. Cream tam deuh ka tur. Cream tam deuh awm mai tah nghal tur ang chi. Aw a rual in barh dawn ni. Aw. Ka puma hian chu keimah kan barh mai nge. Puma faka kha wei alo va kal har ve. Um. Chuan ka lo kal leh la Ka barh phei zel mawp mawp ang. Umm. Kan lawm e. Ah, ta chung a leka kin tho pawh ka ring lo ka taksa hi chau rawk lutuk a. Keimah hla ka rawn sang a, Chhuihthang van lu hai ka sang e. Zing ni chhuak eng maw leh boruak thiang kara chi bai buki Lalpa.